Mangai na wanga Tualthahna Rapthlak khua lo tlai tak dewa wang chuan thawm dim takin ruat te kom thlang ram hnoi deuh chin chu a thleng ta uluk le fim khur takin ruat te in chu a pan zela ral veng nom ngeom lo ti chu uluk takin amel kwal reng boka ral veng anom hau lo mai atan po che ta ol sam ta sota ruat mutna lam ni oma arin chu pan theta anin leng te chu an lo rilat lata ruata mutna ni omarin bang onga chang chuan abia ruata nui na pem laia chuan tual tau hnim dam doi alo hnoi mek chuni in chulai taka tha chu kunga chuna du ta tlat mai bang ong lian deuh chu thing changin akam kawa asilai mor chutin lutin ruata lu chu atin ta teu mai le akut zung chang ache zawa asilai chu apuak thuai maya ruata chu alet noka kunga chuan engma ngai to zui lovin asilai hnung puakin atlan ngal wanga ruata nu chu aham hai hle mai thil thleng an hriat meu chuan afa paduat em chu amut na thi sen nen in pol sop nuain nunna nei to lo ti hriat takin alet sop reng maya ama po chu thi sen pervel chuan abol sen ve nguai boka chaukalama mi te po silai riawang chuan ruata mutna lama an lo tlan lut ve ngala chutan thilwa mu chuan atu te mai po chu abarak hai tlang ngei mai ruata nu le au naw te chu an chap homa ruata pa an kholal ni bokro chu thinrim ti hriat takin ameng rum ula tlangaw pa ron tlan lut hna chuan arang theiang pera tlangwal ko khom tur le kunga zuya an hmuni chuan that ngal tura hril turin atir ngala karlova arema sapiang mai chuan silai nen kunga tlana ni oman rin lam chu an panta mi pathum zela in zuin anin thendara kunga chu an zui zela kunga ve thung chu ramrimi ti taka zanthim hnoya po akal liam zung maya phak rual ni to lo pasal thalal no tan thil thleng hriat chuan asilai nen kunga zong turin amaina chuak ve ngala an khoin nga na le an thlamon pui ber mi tenan zader em ani awangin kunga chu zon hua arwang chu an khua thlen nge atumani khowar don thlenga an zon point tu ma kunga hmuemo a thom hria emo po anom lo lal no ta ti lo chu an ho zota khua war hnu chuan lal no ta chuan kunga hnu chu a mu fu le ta tlat mai le ama om lo na ram zoka kunga chu aw maring tlata tuna anu chui po hi adik nge aringani ama kunga mu na ram ni lo lama anu mu wangin pasal tha takle ram wachal takti hriat takin zai takle rem hre takin kunga hnu chu a chui zela lal no ta chuan luite tui em mai omna kunga tlan ber mai chu a thleng ta dera a chhol halutuk chuan luite tui chu an ina adu to ka in hnu chuan avai lo pai chu avai bel chuan azu khulai laya chutia an hoi kol vel chuan mihring hnu a hmule ta hlotin nge ya tuma wangin alom ril ro veng maya kunga hnu ma ni nge in aring nget tlatani ama ain thom po adim zual sawa kunga chu aya thiam zoka da in uluk takin in buat saya thom dim takin ave chanta kunga mu hil chu thingchang tliak ri rop chuan ati har zok maya nidanga po thingchang tliak chu a hre fo mai ma se amu hila har meu chuan ni chu van lai zola alo hermek toa in thing harin le chuk antuma leilam anen chuan arin lo ber ta zingami ti lakan ti sual tampui om love lal nota azuk muthut maile lal nota la chuan uluk le thom dim emin alo ve cham mai si kunga tho phang po chu a har ngal zoka asilai chu thom dim takabanin lal nota chu uluk takin atin wanga lal nota thil ti sual lian ber mai chu chunglam en na chang a helo chu ni kunga chuan lal nota na phat san dan te angai to chuak wara lal nota chu athat ngal don nge nia hun apele jok don ti chu angai tua hun tlem te tal pek le chu tha hria ta wangin lal nota chu fai fukin an kova pasal tha lal nota meu po a phu chiang ngei mai ameng phar on maya
thla chu nei se a thlok ngal dai lawang ti soi thei ani lo kunga chuan an aw talang langa a silai paya chunglama ban phar turin ati zuya lalnota chuan a hlau em awanga lungphuin thum ron tluk tluk chungin chunglam chu an mel chowa silai tin reng tu kunga chu a hmuta chutia ma lo tin reng tu chu nimin mai a phat san tak kunga ngei khani a silai chu muang changa da thain chunglama abana phar chhota kunga chuan thinrim takin engwanga phat san nge ni a zot zuing hala lalnota meu po kunga ma chuan azam cheder mai midangin lo mu se chuan pon fen feng tlak lekani anti hial ma na an lal le khomi puite thu soile ruata thu soi oya wanga phat san ani thu te chu a thlun phel ang zar sar chuan a soita kunga chuan a ring thei to mo lo a ko to patang chuan rin ngam a harte po ani ma na le lalnota chu silain halatin renga a chengmet per turin a kut zong chal mor chu a in ring reng mai lalnota chuan a silai chu chuin a in bin ta thut mai le chu vele kunga silai chu a puak zui ta thuai maya lalnota chu a eu zoka a tlu zui ngal topa kunga chuan a silai zen chu a kwa a beng lut le mola leilam panin a chuk zui ngala ngau ka thlak ang mai le treng lalnota chu a han thli thlaya nunna anei to lo ti hai rual ani lo lalnota vai lo le a silai mu le zen te chu lak sakin ruang chu a pu uaya an kholam chu a pan puita reife kal nu chuan tu ma mu lowin an khodai chu thleng thei rama lalnota ruang chu kong bula da in chepa kong kan pet thel ang zokarangin ain thiar filim hala muang changin buk lam chu a pan le ta ni lalnota ruang chu khomi pui lo sul ho then khatin an mu wangin chan chin chu adar chak le maya an khopa sal tha lalnota thi wang chuan mitin mai chu an ngui ruai mai hian a hriata an lalpa po ain nga da ber a thiawangin beisei tur dang nei lovin ain dom kun reng mai boka an khopa sal tha lalnota chu an thei ang angaro puin khomi puite chuan an thla liam ta ni zam pui point kunga chu ani telin a hove tel maya apa that tu le an kho chung tiral khel tu ni in apom chanta kunga poina buk chu him takin a thleng le to a ai tur na yang ang te chu in ai no puar te a apoi soi tu ni lo an ko pasal tha lal no ta a that ta mai chu poyati in ain thiam lo ve hle mai kong le lama ngai tu chuan ama phat san tu ni awang le anun na der thonga da tu ni awang khan ain thiam chop viau loya amangai zam pui hangai tu le a engtin tak nga yang mo tin zam pui na ngai dan tur an thlir le ria abuk te a chuan muin kar lawa amu hil zuita kho chung lam ve thunga ro chu an lalfa pa le an kho pasal thathat tu chu zon chuange tumin an loin buat sei ve tluk tluka kunga laka chuan mitin mai chu an thinrim tak mewani tuk chuan ei khama kunga zong turin anin buat sei theu loma tlangwa le walu pa te pawalai de ho thlengin tuma ol tum anom lo an lalpa meu powin ol atum lo ani kunga tan tak chuan hu phorom tak an tling nge yang le tuk chuan ei khama chuan mi papui tling chin chu lalin mola chuan an ngir khup maya an lalpa chuan pasal thadang pathum ko chuakin mi pui po pol thuma then le in pasal tha pathum ta chuan pol khat theu ho turin arwa man zunga mi puin siam rem thom vel chu ari ham maya nu le nulate tar chak lo le naupang chenin an ko mel ma kunga zong turen buat sei mek te chu leika pui tang te chuan an lo thlir ve thupa lalpa point pasal tha te chu azom ve a khuwa chhuwa sana kunga zong turin pheilai an khai ta suaw mai le mani pol huam chung chu mai nei mi alo tura anin fui nu chuan mani ram chan lama theu chuan anin sem dara thom dim tak le uluk takin ruam le pukte thingzar te thleng chuan an en zela in mu phak tok theizel turakalin an tuam chin chu tu han mu mai chi ani lawani kunga la chu abuk bul hnaya ei tura wan to wangin ei tur zonga chu alo tum ve mek boka kalna lam tur shelovin a han ding wanga mi khoram lama kal ai chuan ti in an khoram lam chu a pan ta ama zong tu anom mek ti hria se chuan
akal na lam kong chu azo hau lo tur hi nia thom po dim lutuk lem lovin saka tur melin lui kor chu azo chho zela an khoram chin thing mun ngolama zong ka tur te a mu bei sein a per kaya a mu thei chin tok vela zong rol che thom chu a re zui ngala ti fu in ti takin zong rol omna lam chu a pan ta zong ho chuan hlau nen ang riau hian a hria ma se chu tiang hmuna chuan mihring an kal a ring si lo ramwak ani thei tho ti hria in ring takin a omna lam pana zong lo pheite chu a lo chang rana an ron hnai hlom ta hle mai ama hruai tu a palian ber chu ka tumin atin wanga kunga chuan an mani tu mihring an om nia hria in ka lo mai atuma ma se chu zong palian tak mai chu a uyang reng bok si a silai chuan atin reng thowa mihring thom chu an ngai thale phota ma se zong rual thom chu a beng chen em awangin thom dang chu hriat har ti hlea chuta ngai thazan lo chung chuan a chung zona ama enkar tu zong lian thazet mai chu uluk takin atin ta silai ri haronom ta silai ri a chuan ramngo chu a khok tarum rum maya kunga chu a phuna sangei mai le a ban puam lum puat chu a dap ngala leya chuan thuniamin awana thisen chuak chu a hup beta a kortlang chu pothlerin a theiang ang chuan a tuam ngala kunga chuan thil thleng mek chu a hre thiam ngala adam kho chu anana tlan chiat nge angai ni ti po hailo arang theiang berin ngo chunga chuan a thlun phel ang main a tlan duk ta para mun sang atangin silai ari chuaya kunga bul thing le hrui zam te chu silai mu chuan adeng per le sok thina anin kar a hlat tham deuh wangin kunga chu a him thei ram zelani a kap masa ber tu kha an pasal tha le wal u lam ni lovin rol thar lam an ni hlau zoka chuti ni lo se chu kunga chu adam to hau lowang le khuanu rem ruat po ani ma na le kunga tu te chuan an theiang anga chakin ve ma se ram hnoi khosa thang kunga chu among phe po an muzui man lo ma se lautlan chia ani wangin an hnu ero chu chui ol viau thunga ban san mai tum lovin an hnu chu an chui zela kunga ero chau po soi thei lovin malam panin atlan zela omna chin po hrelovin asahim nan atlan mop ringot mai ni khua thim chantia chuan thingbul ngengin a thu hnoka a chaw tong khong bok aniang amu hil zui ta bor pora kunga zong tu te ve thungero chu zana po chol lovin mei chernen an kal zela chu tianga chol lova an kal zel taka chuan anin kar chu la hle ma se kar lova kungom na chu thleng theidin muna an ding ta eng thilemoni hian kunga mu hil po ati har zoka van lam chu thlirin thingna kar atanga arsi le thla eng chu enin zanlai pel hret ani ti chu a hre thei maya a chet zonga aban na zok chu hre chuakin adom wanga atuam nain adan zo lo wanga thisen lo chuak thang ham le thikhar tharlam lo nam reng mai ti re nan akor chu a zai thler le a ve nan le ta a thisen chuak renga wang chuan chaw de viawin a in hre hialani ma se zan thimpo soilowin a sahim nan akal zel angai sia asilai chuan a hanin holdinga a thlangkor akal na lam an hoi thlak nak chuan ama zong tu te mai cher eng azuk mutamai rang takin malama chuan akal zui wata hliam nein chaw deuh ma se ram hnoya chuan mina zong a in ala chak tho mai mina zong a in ala chak thowa kalpa chuan a hnu tanga chui thei an ni ti a hre chuaka a hnu a ti re ngai ni ai ngei tua lai chon luite chu a thleng thlata a hnu thup dan tur chu a hre chuak ta luikam le lama chuan kalkai lovin luimong lam chu a zo thlata thui fe a zo thlak hnu chuan pial tlep oi dewa hruilo uai thla chuan a uai chowa har sa ti takin luikor ruam chu hruia uai chowin a lon chuak rama lui tanga pen na hnu chu pial tlep lunga chuan a lan don lo wangin luikor atang chuan a hnu chui a har viau to nge yang le ti chuan tlang dung zui zongin muang chang de uhlekin akal zela ha in chaw viau ma se a theianga thui chu akalangai sini kunga tu te ro an boi map mai le lui po thak na hnu chu an hmungei maya ma se lui kor kan ne ro an hmuta tlat lo mai
lui mong lama zong nge nia lui nar lam tin anin rin siak nak hloma mi som thum vel an ni tho wangin lalpa chon pol nia in chena lui mong lam le lui nar lam zo turin rem aruata an lalpa chon lui mong lama kal turte a hruayanga pasal chawalan lui nar lama kalte a ho ve thung don ani khowar nuwa engma an hmu lo chuan tunan omna hmunain mu khom le tur chuan anin chen ta lui kam ton chu uluk takin an en zela zing khowar thleng po engma nu ma an hmu lo wangin an hmun tiama chuan in mu khom le in ro hran an rel le ta lalber chuan ami te chu fuin beidong lawa zong zel turin atia AMAH kan zondan angin kanin chen lenga ma se kan zondan ero kan thlak thung don ani kor kama changa hladeu lui kor le lama in chenin kan zonga in mu khom to lovin mani rem chandan angin kan om mai donia tin ro an rel ta an lalpa ro rel dan ang chuan anin chen ta kunga po a hliama wang chuna chawin awma nuam lo chan hlea mun rem deuh laia chuan thu cholin a hliam chu a thei angin an tifaya a kor pot thler le in a tuam thale te a khoilam nge pan po hrelovin muang chang chuan a kal le ta ama zong tu an lalpa le hote pon kungain uai chhona mun chu reilo te an thleng ta lui kor tang chuan an hnulang lo ma se a uai chhona tlang zola chuan a hnu chu an hmuta kor le lama kal an thian te chu aw khomin kunga hnu chu an chui zui le wata kunga chu arin lok hau lovin tlai thim don theta tu lo nge ti po hriat lowa hian a chuang kai ta hlau mai bu min chan to eng sut mun chu zo chawin thlam chu apan ta topa thlam ko ta mau ro lo tan mekin kunga an muthut chu a phuna sai na meng phok hru maya tlangwal sam sei tak le bal tak mai mui mul buk zet mai le hun rei tak ram hnoi khosa to ti hriat reng mai mel hriat lo le ngal chu tiang muna an muthut mai chu tu tan po mak tia lo chi po ani lo reng ani ma se kunga chuan lo tur ani lo thu le CHUNGAH ngai thu te a soinu chuan chu nu po chuan a hlau lo ta dewan yang kunga chu thlama lu tirin an pa chom he zong chu a ko zui lau lawa an pa po rang takin thlama chuan lo lutin kunga an muthut mai chu mak ati ve tho mai kunga hliama chuan an dam doi hriat ang te noi sakin thlama chuan an mutir ta khoi khomi nge ni a engtia helai ram lo thleng nge ni te an zo ta kunga chuan a chanchin chu a bula tangin kim takin a hril ta veka kunga thu soi an hriat meu chuan an khonga in an leina ta ni ti zeb rual lowin an mela a lo lang chuak hiala chu pa nu pui chuan ei ronga bol zo to wangin man mo takin chote a chhum bel le a khua lo thim chan to boka wangin an pathum chuan kunga chanchin te soin zan ria an ei ho ta kunga po chopa ngai le chome pa ngai tak ai lo na rei to boka adu to ka an ei meu chuan chaw roi hian ain hre hialani chote anei kham nu chuan lom thu te soin kunga chu kal le mai an tuma ma se chu mi te nu pa chuan riak ve tura an ti tlata wang chuan riak turin ain tin tu nge nge a ma se haral mon lo thu le an ni nu patan po ama lo CHUNGAH chu thil om tak ani thu te a hril vek chung poin riak tur chuan an ti lui tlata engemaw soya an ti fe nu chuan mut zai relin an puan chu hrangin kunga mut nan an pha saka kunga chuan lom thu soin hun rei tak chu tianga mut to lo wang chuan mut thiam har riau hian a hre hiala puar taka choye wang le hun rei tak mut mu tu thame lo ni wang chuan amu hil zui ta dera kunga nu chui tu te po an chau ve to ema wangin ram hnoi mun rem laia chuan an mu ve ta atuk zinga zui le than hriat awangin an mun thlan rem laia chuan mut sai an rel ve ta ni kungan huat na le an thin urna wangin atu te mai po chuan kunga man lo emo that lo ho tum reng anom lo kunga an man emo an tha na tur ani don phot chuan an nun na point tor pha don ma se poiti na an nei to hlom lowani an khomon na tur le an chung te na tura nga in eng thil po tor an huam vekani zingkhua hawar chantia chuan kunga chu kalmai tumin ain siama ama khonga em tu ta nu pa chuan
khuanu mal som na dil sakin chu thlam chu thalhel hle ma se thom dim tak na chua san ta zoka pan lam tur po hrelovin fe kong zo a kho chung lu mai nge thanga rampil ril lampan tin ril ru chu ain sual buai hle maya atak sanom sak du tu aril ru le lam chuan kholam pan adu lain aril ru le lam thung chuan ram ril lampan chu adu thunga chuten ngai to lai tak chuan silai puak ri thuai mai le mei chemang ang aw roi thom a hre zui ngala churi chu khoi hmun atang ri chuak nge ti po a hre chiang le bok rang takin thom lo chuana lam ama chan pui tu te thlam lam chu fim khur le chak theyang berin a pan ta bu hmuna chuan bok wakin thlam chu a pan nai zela thlam atang a hlavak lo a thlen chuan eng thil nge thlenga tu te thil ti nge ti po chiang takin a hre thei ta lalpa chuan chu mi te nu pa chu ama wang chuan lo dopin kutalo thlak ti chu mu thei lo ma se an thoma tang chuan a hre thei maya thlam chu mu thei turin om na chu tlemin an siam rema chiang takin thlam chu a mu thei ta thlam khota chuan patling panga hi silai kengin an dinga thlam chunga chuan ama chan pui tu te nu pa chu phuar betin silain an lo tin ran boka lalpa chuan anaw te pan hi chu mit mein chu mi te nu pa khoi thlak tak mai chu chiang takin an tin ta teu mai le an nu zok chuan chap chungin an khoina adi lom loma an fa te an lano pan thu le kunga kalnan hriat lo thu chu mit tuinen asamin thla por chap kar atang lalber en chung chuan a soi chok choka ma se chung phubalak chaka thinrim em telaka chuan omzia om mel lo hle mai lalber chuan atop nan voi khat ka zot leng cheu in soilo ni chuan in thiang an tilea kunga chuan uluk takin alo ngai thlakara nu ber chu a chap na sangang mai an thitak ngial donin kunga chuna hria chu mi te nu pala chuan an sahim nan dot soireng an tumbok silo mi khoina an nga azia chu hria chu ti rolin fa nau pangte te nen lani boxi ama awanga an thimai tur chu kunga chuan a mu thei tangang lawa abiru na hmuna tang chuan ding chuakin heta hi ka ome tin khok rum khop chuan aw chuak ta top maya thlam kotom ho chuan rang takin kunga chu silaya tin ngalin ka mai an tum lai tak chuan an lalpa chuan kap su anung chungni honang u tin or an chua wata chu tiang ni lo se jong kunga chu a fam chiang khopang le muang changin thlam lam chu a pan phei zela thlam ko ta thlen chuan atuk khum chu a ribura amit chu a thim zui riaya engma hrelovin om zui tani lalber chuan anaw te chu thinrim taka hawin kunga chu hnung lama akut phuar turin thua pe a kut hnung khira phuarin thlam kot lei chara chuan sarong angmain an mut zoya lalpa chuan chu mi te nu pa chu ngaidam an dil le hnu a kunga chu an khotana hla om zia tele mi tha zong te chu hrilin in thiam lo ang tak chuan om le loya kunga thidang chu tuya lei harin cho an eile te a hlawtlingin ti tak le man mo takin an kholam pan turin thlam chu an chua san ta rampalai leng kong mu mal om lo ha taka an kal hnu chuan kunga le dim lo taka ama hruai tu te chuan an khodai chu an thleng ve tange nge a an khodai lungphuna chuan hladau chamin silai an met puaka khomi pui a rema sa piang te chuan lungphun lam chu panin an khoti mangang em tu an unaw an fapa an nu chapa te that tu kunga man tu te chu ei tur le in tur an lo pe zunga kunga ero zong chu tiang pe tu le leina tu reng anei lo an laka changa a mu chun chu lunga vom le ben le nek te chu ani ringot mai ni lalin tual kai chena chuan kunga chu an phuar beta adang ro lu tuk le atak sa chaw lu tuk awang chuan men po meng chalei thei lovin ading sai ngara lal chuan ti hian thu an soidap tapa zanina kunga chungchang hi ka upa nen kan relanga kan thu thluk na chu naktuk zinga tlang awina puangang tlangwal hadam deuh mi pali zelein thlakin kunga hi ven turani an ti chara in chung lama alu santa zampui chuan kungan man ti thom chu a hrena a thudik tak engma a hriat lo wang le apa po tha sak du tu kunga chu adem em awangin khongai na em po anei vak to lova min kunga mu tumalal in han pan sup lai chuan
an ina ain khung bet tlat thunga kunga hian eng wangin nge heng thil zong zong hi tiang ti po alo la ngai tu ngai reng lo chu angai tu chuak hlola thil pakhat hriat chuan ei ta kunga khan anua that an ti kha re chuakin thil dik lo in phum om ni nge in a hren hu noa kunga khan anua that lo ti a hria thil om dan chu a bula tangin uluk takin zampui chuan an ngai tu awang wanga hetiang em a kunga omna chan alo ngai tu ngai lo wangin ain hole nu no zoka apa le ruata ten kunga nu an tha sakha kunga tia an puani ti a hre thiam ta thilom dan le kunga torna zong ngai tu chuaka ama amang e wanga kunga hriom tor le anu hial an tha sak dan te chu ngai tu zelin alo thiam lo na le alo huana te wang chuan dan rual lo na mit tui chu asur zunga engang mel nge putanga eng tinga chop nge niang choko puar ai ngai om si lo kunga khongai lu tu ka wang chuan zampui chu aril ru ana tak zetani hlau le za po don lovin anina tang chuan kunga muturin a chuak zuita lalin tola chuan mi palin kunga chu an lo venga mei eng pu bawang chuan leika banan phuar be chu kunga ni ti a hrenghal maya alua kun tlata wangin a hmelero amu theilo asam sei tak chona hmel chu a khu hlupa a thom hnola chu a thler uai sung mai boxi ram hnuaia mani in muila chuan ram huai ni hi ti mai tur khoba bor chorania zampui po chuan a ring lo lek zawk ani a huai sena zong som khomin kunga chu a pan ta a veng tu ho chon lo ti dingin a mu thei lo thu le ata na hla om zia te apa that tu ni thu te an lo hrila hole ngal turin an lo tia ma se hun rei lo te tal modi lui tlata wang chuan an pal sak ta shama muang changin kunga thu sop kun lup mai pan chuan muchak si hu phur box si chuan a pen phei cheta abula chuan thingthi in kunga sam chu an hui kian saka an kuai daka zampui mak tilutuk chu a phudor mai mana mangai kunga nen kha chuan ain persan dutuk a mui mul le a khabe mul chu a buk chupa a cherin a dol dang em mai bok nen a mai te chu a ki na hriam hrai mai boka a biang le lam adomin zampui chuan kunga chu zoi sapin an aw ta muang changa amit ron meng chialin kunga chuan ama awrat tu chu a mu thei ta hun rei taka mu to lo a mangai le du em main a mai dom chunga ama alo en khiau mai an mu chuan amu mangemo ati hiala ma se an hoi kual vela amu manga ni lo ti chu a hria zampui mit tui tla chuan kunga thinlung chu a su hing ngei mai an khota na mi sual le apa that tu ni sia zampui na pom le thei po a ring to lo khani si zampui chuan o tham thop sat le fia tak sia ngai dam adil meu chuan a cha pom vong a chak na chu a zual hle maya ma se kut chu bana phuar be ni sia kunga chuan ngai dam angai jok thu te soin a hmai na bia thudi chu zoite in a hlan ve le a chuti lai tak chuan veng tu te chuan zampui chu ho to turin an hrila zampui chuan kunga chu ko in a pom vonga chuta tlangwal pani chuan zampui chu thamin an pot thena kunga chuan zampui chu a thlir zui vonga thim china tang chuan zampui pon a thlir ve boka muang changin herin zampui chu a pilbo ta a kunga chu thina ko tlanga ding ni ma se alim hle mai atuk jing taka chuan tlang aw chuan lal le upa te thuthluk na chu khomi pui ta hriat tirin a aw ta kunga chu tuk thronei khama kot chualung phuna khai hlum tur ania mi pui zong in en bok tur aniang tina aw ta lo lawa chu mi thuawang chon zampui chu chopo ai theilowa khuma mu in a chap tlok renga kunga po ama bak thim taka wang chuan beisei nei to lo ti hriat takin a hmel chu angui em boka tuk thuan ei kham chuan mi pui ho chu lal tuala lo pung khomin kunga chu kot chualung pui lam panin an kai liam ta chu tlangwal ano pan lai atanga pa nei lo le anun re thei taka en kol seilen rual od renga khosa dam chung hun toy te hriam tin reng tuar tu chu a thi don thlengin van duana chuan akal pel theilul lovani mi te huat na tin reng phur chungin khai hlum anianga vui tu le ui tu po nei lo leina tu po om lovin awi thi son thi mai don ani si thingan hrui hlin hmora an wala chuan aluan rol taran mai le tlangwal panin amal pui le lama an choya
akut nung an sui sak boka lalin thla tura thu pe khuna kunga choi tu te chuan an thla don ani mi tam tak that tu mi sual le minun rong tak ani awangin khailum ani tur thu te chu an au pui langa khailum tur thu lal chuan a peta chu vele kunga choi tu te chuan an thla nga la kunga chu ain khai ta khuanu hian farha te le chantu ngai em te rum ri hi angai thalovem ni nilo angai thareng ani kuain khai rual deuh tho chuan silai apuak ri dura kuain khai na hrui chu a chat ngal moka kunga chu leya atla thlor mai le silai puak ri le kuain khai na hrui chat bok nen mi pui ho mak ti lutuk chu an hoi phok hru maya mitin mai chuan silai ron kap tu lam chu an hoi thupa mi tam tak chuan eng thil nge lo thleng ti po an hre thiam hau lo ma se kunga man tu te ho chuan an hma ding kunga lo hum tu le mi chanem tak an mu chuan thil om dan chu an hre thiam maya chung ho chu thlama kunga lo boi som tu te kho ho khan lo nia thil om dan chu hetiang hi lo ni khatia thlama an nu pa tha tuma kutan thlak vak nuwa an kalsan vele khan an kholama tlan hoin an lalber hnen a thil om dan zong zong an hrila an ram chunga laldangin a khomi te kut a thlak awaga an lal thin rim chuan a zan la lain kunga te kholam chu an lo pan hi lo nia a huna tak an lo thleng hi lo ni kunga chu thlama lo boi som tu tanu pa khan an lama pom phei ngalin an boi pui ngal char chara khole lam lal chuan ring fia thak hian ti hian thu an soita nang ni hian midik thiam lo in chantirani tin karam chunga ron lutin ka khole tuite kut thlakin tha hial in tuma hetlangwal hoisen diklerin om takawang chawin ka khomi te an hima hetlangwal awang bok hian in him phani ka khomi te kha lo that niula chuan tu ma ka zo lawang cheu tuna hian ka khotlangwal ten silai nen an hual vek chewa chet thoin tum chuan in thiang an tilang langa chuta khotwal lal jok chu aron tong ve a kunga chu afa pathat tu ni thule midang tam tak that tu ni ba ka an khuwa tiral ti tu ani thu te churon soya mi khual lal jok chuan kunga ron thu chuak chuan pain hetlangwal hian kan zawaya ma hian thudik tak chu han soite ase tin kunga chuan som ta kunga chu muang changin lungphun pong laia chuan an dinga an soi sak dan zong zong te thi turan kalsan dan te anu an tha dan te zawakha a tha ni lo thule ruat te tha ani dan te ama tha nga an pu thu te thudik soi tura ama puye tuma wanga a thian te ngei nan tha thu te le heng zong zong thlen chan chu zam puine na in mangai wanga ni dan te ruatan zam puye du ve thule zam pui pa point mak pa tan ruata chu adu thu te thlengin asoya anu tha na zam pui pa ain nam noi thu te chu soi zomin mi zong zong tha tum lo thu le phubala ka du wang maya khang thil khati ni zia te chu mi pui pung khom ho hriata chuan aw chu pui ta ma se chu mai chu mi thi to khin nan chuan pom om ani ngu tangemo mi pui lam chu anin ngai tua an phumur mura an chong noi maya thudik tak chu engtin nge puan zar ani ta kang le chuti lai tak chuan mi pui kara tang chuan tu emo pakhat hi alo ding chuaka chu pa chuan ti hian aron soita kaming chu hriata ania kunga thu soi kha adik fianan he thu hi soi ka du ni maro chu he thu ka soi wang hian thiam lo min chan lo se kunga hian ka du tak zet zetani ruata te rem ruat na le an thurel zong zong kha hriat pui tu kania amai ro chu amala na tak taka khan ka tel ve lem lowa khatiang khan man la don ti po rin ngam ngai na ka heta lowani a chan chu an ro rel na tel ve mai la man lak tak tak na khanin min som ve lo ba ka thei ve ka ring chuang lo maro chu an ro rel ang khanin an lo ti tak tak maya thil ani na anga a thlen ta ka chuan kein shema ila ka soi chhuwa chuan keile ka chung kwa ten an tor ka hlau sia chu wang chuan soi chuak lovin ka thu bo pui thei don tak ngia le tia ka ngai tu alain be sei lo le rin phak bakin thudik soi chuan hun rem chang om ta hi kalom em a kunga pon min ngai dam sela tin kan lal le khomi pui te pon min ngai dam mol teu kunga thu soi kha adik vekani thudik lo pakhat ma om love
chuwang chuan keini khomi puite hian thil sual lian tak kan lo ti ni ti hi tuna hian ka soidu ni kim chang jok chu nakina lal kianga kala hrile donia ti in kunga thil tonte kunga thu soite chu adik zia ran soi chuak ta chu pain thu a soi zo rual chuan mei cheril ro no deuh ho chuan kunga chanchin an han hriat chen chuan an mit tui an lo hromal mal hloma khomi puite le lalin chu thu an hriat meu chuan kunga chu an leina tin an khoi hlom le mai khotual lal jok chu ronding chuakin muang changa kunga ron panin ama chuan ngai dam an dila a thing chinoka kunga po loma wanga mitui ta chungin ama thing khimek lalpa chu akai thowa thlamuang taka lalin kianga insa a ai o turin lal chuan a som zuita ma se kunga chuan angai ven meu lo mi puikara alam pana chap chung lo tlan mek zam pui chu alo mel tlok tloka zam puin abula ron thlen rual chuan in thlahlel takain ko in dan rual lovin an mit tui asur dun zoi zoya kunga chan chuak tu te chu riak ve tura an som nu po hole ngal an tum tata wangin an ho zui ve ta zam pui nu chuan kunga chu aina khosa turina soma zam pui ten lama chuan an kal tanghala zam pui nu chuan zam pui le kunga chu khum khata aria tira nupa an lo in siam ta an khuwa kar khat vel anom nu chuan kunga chuan an khuwa chu anu an phum na ni ma se nuam ati thei tak tak to lova nakina ami tha to te chung ten an la that mai thei awangin an khuwa chu thlalhel viau ma se kum khuwa ta na chu san turin aril ru asiam ta anu thana kalin angai thu te awasoya amit tui chu aron nam chiam chiama anu raw thla chu mangtha o kanu tia thain kum khuwa alet le to lo turin anu puile apizon tenen chu khuwa chu an chua san ta ni khonuam le theng thonuam taka insonin ta chuan fanau mal tuan choin kunga le zam pui chu mangai takain en kolin tarkun khu bi thlenga damin mual an liam ta